rap chung channel min lo thlir saka min lo ngai thlak sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule tuna chuan baraba thu kan ngai thlave le thung don ani letling tu ar lal rona kan chol rei tar wang hle maya in mi hriat thiam na karon di le chol ha dam ri kha anuam ema ka han chol ha dam ve mai mai ni e baraba ngai thlang o surya rama chuan ni pui sen satlai ni a ni sator hlel tak mai chu kola chuan aliam lek lek to a zuda ho lung in chuat hing rim ero chu kholum chuan a han chok thowa ator a she tran don chau emoti tur hi ani thonga pindan hnuai nung phei chu chhun pachanga ngat po ai mit thon tluka thim hi ani a aswal zwal anda na ti lawa chuan engtlem te a alo lu theina tura re kwak he omhloma chutiang pindan pakhata chuan nitla turin kol achun en so khok chu alo zam lut reya chu eng chuan a chhunga lung in tang kho har tak mai chu aron ena ani chuan a kolbun thir khai dia tin atlin to ka hnaya chuan kongkhar lam chu aron pan pheya akut khing ni chuan amit cho hupa athin ur omwai na shelo chuan a ha chang chu a thel rap rapa a muile a he te chu a pet thi ne nu to maya atan chuan dar kar le hun te chu hriat ngai na reng a omlova khua eng dewa alan chuan chhuna ni ti le alo thim zwal deuh chuan zana ni ti ero chu a hre thei chawa chutiang hre omna chuan in chhir tir hnekin athin ur ati zwal sawa aril ru chuan tun hma aya swal zwal sau atum rana tan in chung thim taka chuan bu pol chap chunga thin ur takin atal maya an chia le thubol hlo pui pui a chhak chuak renga ama chanvo le pathian meu po soi chiat atri reng lo chu tan in bang pia thir bang phena chuan ama ang bokalung in tang ve chu oma boruak in kalpo na tura kutum leng le ka ver kwak ti lo chu ong dang reng om lo chutia thin ura a in ro sak bor lai chuan chu ong atang chuan kut pakhat hian a kor tlanga chuan aron pota otham deuh chhal hian baraba aron ti a baraba chu a han hoi pheya enge ni a han ti a o chuan min thei ngil to vo in ni lengin chomin pe thei lo ril tram tui halin kathi tak nyal don o baraba email mulo le ithil tumruk na a chuan katel ve thei don talovani hi a han ti a ma se baraba chuan a chang hau lova thim tham zinga a thian pa vek chuan tun lai hi eng hun nge ni ti shelo mo aron ti le a baraba chuan vin zethian eng tin nge ka hria tang a reng thu a hun le mun sikle sa te chu enga nge ka ti ve ang hetamida atang khan kum khat nge a ai rei ni to ang nangin i hriat lo chuan ke chuan ka hre ozong lo mai ati a then ompa chuan farisai pakhat i tha atang kha chuan thlasom le thlariat chu aral to ngei maya khatiang tak kha chuan lo sual lo la chuan tun ang hun hre om le tan in rim chhia hi chu kan tuar lo tur dik tak chuan tun thlenga kan ladam hi chu amak ngot mai ngai te tun hi kallen ku thun lai ni in ka hria ati a chutia hanti po chuan baraba chuan bara a khondu chuang lo asoi tupa ngai chuan kut lai chuan lung in tang pakhat tal mipuin an du ber an than chu an chhuwa zia thin ti ila hria ang chumo keini ho zinga mi hi kan nimial mai theyasin kan va in keini pol kha som kan ni a zudai rama piang ni om khopa thavek nang ti lo chu nang zong ngai zong a chil at na zonga at na thalo ber at na zonga at na thalo ber a han ti le a ma se baraba chuan engtin ma chang chuang lo a thaber thlan tur ani ngai chuan ke himin thlang nge in karing kan tha tu te pathian chuan ka that zia le ka kut te hi swal bol hlo kai lo ani zia chu a hre chianga farisai ka that ve lova sum le pai ero hi chu ka thei ang hi chuan ka zong ve thin o chuan a han ti le a chuta zet chuan baraba chuan atwar ta bik lovanyang do thei pa farisai ho te sum zong ruk sak tu kha inilovem ni
chu tiang chuan rak lo la ni mai Jerusalema ruk ruchim ber ini ti I in shereng ani lom ni a han ti ve a pindan le lam thir pal phe na mi chu arum ngala nakin dewa chuan nilenga chu ngei chu tuifar khat po kan inbox si lo keizong kathidon nge mai thim thama hian kamu hlum mai don ani hi baraba an chedong pa kathu soi chu isya em kathidon ati a baraba chuan nang ruk ru huat thala ber I thi chuan mi hausa ho po ngai thatakin an mu thei to don ani chule ati a bangre ko ka tang chuan kut chuan aron ban le a baraba miswal pa ramhuai kathilawang katingam sake nangma pui kha an khen be huna chepo kalanui kik var don ti shero aron ti a ngoi rang hian baraba chuan athir khai diat chu a hnuka alung in tan pui pa omna chu akal gyan santa a ni atlak to awangin eng lo zam lut rei po kha are to a pindan chung po chu alo thim zual le tatual tuala baraba chuan ihi ni atlata o kahmanga I mel ka mu lo tan tira tang khan ni chu voi engzat tak chuakin tlale to angmo o tun hun te hi a thian te ne na apa in bula tui chun chua kama an len dun hun kha ani a tum thing hnuaya khan hlim takin an thu chol heu om si a keichu pathian phuba tuarin kaboral ngei om si a amel ka mule don to lo ani om si taka o thasom le tharia chet chu he than in thim taka hian ka tuar to a chuti chung po in chhuala chu beisei rual ani si lova a hanti a eng lo lu na tura rekwa ka tang chuan pon lam chu awabi theya chumi bula chuan a han dinga a kolri tak mai chu a khai kanga onga chuan a han bi a ma se alang zaw lo hle a ti chuan a thule ta a atan rei to awangin asam te chu a hreu bu to maya a khabe mul te po chu a sei hle to a korpo anei to lova a thom hno nei chun chu sai iptar lam hruizen phok phoro pui hian avet khoma akonga hian a fenin a feng ringot chau to a ni atla fel to na a lung in chung lum dan chu ala zual zel emo ti mai tur hiani a ma se chu ti chung po chuan baraba chu a khur hloka a khabe chu a khup chunga a chuanga a kim kirenga theile theilo chuan a kut chu a han hum ru a na tak tuar ni om hian zudit a han ti a banglam hoi chuan chelo chang lo chuan a om tarenga khwa chu lo thim zela chai chim nun chanzir thom ti mai lo chu hriat tu reng om talova pon lama ero chuan van chu athian pa nga in athiang ku ka thali arsi ho po chu an kal nga in an lakal renga bang ong atang khan arsi pakhat phei chu a han mu theile ngala tu ma mu lo le ngai sak lo chuan baraba chu lung in chung thim taka chuan lung bang ngeng chuan a in ngai to a amit tui atla zoya nakin dewa chuan tui phone ri hum ang hian ral khatla fe a ri a han sia a churi chu alo hnai deuh hnu chuan mi sang tam tak thin rim out home ni om tak hian alanga nakin dewa phei chuan an ke pen ri le an hriam hreiken in khakri te po chu a hriat thei ta hiala an o tang chuan an thin ur hle ani ti a hriat theya nakin dewa phei chuan an mei cher eng chuan baraba omna pindan chu aron ti eng thei ta hiala an zinga pakhat chu ring deuh tak hian a han nuya fia deuh tak hian aron auzui ngala zol nei tu nge wa che a han ti a midang po chu an nui ruya a then an awa a then an sarak loma beng cheng chu are deuh duaka ma se mi pahnih pathum emo chu thinrim om zet hian an ron tong chuak longa nakin dewa chuan thom po chu are tatial tiala mipui thom ala hriat phak chang ti chuan lung in chunga papakhat chuan a thir khai diat bun lai chu a han hnuk ri chhuaya thir bang phe na tang chuan baraba aron ti a ma se tu man an chang lo baraba
mipui local kal liam le ta kha iseve em a han ti le a ma se tan in chu are nga in alare thap renga baraba uicho twal tha mang chutiang thulom omlaka po chuan ibeng I chungongang mo ngai te khopuya chuan helna a om ani khop mai kan ti theilo kha kan thian ten an ron hne ta ani ang dan chu pai thlakin om ta farisai te po an tlom ta tuna chuan engkim adang lam ta a han nuya baraba kan chuak don kan zalen ta han ngai tu avete misual voi sang khat an chia kalo che a imu hil nge ithi minwa chang lo ve ati a ma se chu pa chu a au thon mai ni thir bang te chu han chum thin ma se akut atina thon mai ni baraba chuan a chang chuang lo thla chu eng tula azung chuan tan in chung po chu aron chhun theya pindan le lamatanga ron bi tu po chuan chiang takin aron mu theya mipui thom po chu are tiala hlataka tui phone ri ang chau anita a o chuan baraba thulom om tak chu ingai thalawang mo avamak em ngai thate mei che swal zia nang aya she chiang jok tu I thian hanana thu soi hi ngai thate mi a enga nge farisai kha I tha I she om tor zong te kha a thlon ani asin dangin I wan pui chu dikma se I zuditi ero zong chutiang tong deng khong le a thin khei chu baraba chuan a piana hnulama ala hrengai reng lo sakei bak nei ti thinrim ang main alo tho thuta theilo chuan bangre kuaka thirpal tun chu a han kuaya hanan uicho zuditi ming chu hanlam rile te reng I ruk na kut te kha bungtam fe a kan chua te ang ati a ti chuan thirpal tun kara chuan an kut le kut chu an han in swal tir rapa an kolbun ve chu a in khakri rak boka an in si thi hne nu chuan hanana chu apin dan chhuata chuan atlu noka baraba po chu ading rei pe bik lova apin dana bu pol pha chunga chuan atlu phei thlora ha takin a tholop lopa asoi kha adik taka zuditi chu aswal hle alo ni vai chuan asak mel moi tak chuan swal om khom alo tuam mai ani don hi ke ai chuan aswal hle alo ni don hi le ti in aphun bala aban kara chuan alu chu athuk ru a ahmangai na mit delawanga rong taka mi laka alo nun thin dan te chu angai to a in thiam lo hle ma se ti ngai na awang hle in ashebok si a in ngai to buai hle a alu te chu haide rum hian a sia a khovel kaldan pa ngaya she omna chu lomna in aron zui thine anti thin te po chu beisei pha ka arwat to reng lova athok kal tlata hriat te po kha alozia om ta dewa bu pol chunga chuan tui takin amu hil ta bora zan chu rei tula arsi te chu an kalpa nga in an kal renga kovel mun ranga sa ko rang wan tu te chuan chunglama malsom na dilin trong china an hlan chhozan khwa a khowar te po chu alo hnai te tiala arsi te po an khat phar to a baraba ero chu alamu hil renga amuthil hlan chuan azang thalin alo mu a kho eng lo lu theina lampang kha alo hoi renga nakin dewa chuan alo har ve ta a kol alo eng tran don ta ti a chuan ro rel na in bula mipui beng cheng noi chu baraba chuan a han sia a ma se a tho phang ema chiang kwangin engma a hremeu lova mipui thom chu anasatel tela she tak chung chuan baraba chuan amit a han menga aban king khat chuan a han in beng kanga abeng a han chi a ta chuan hladeu taka hriam hrei in khakri ni om tak le mi pen ri thup hi a han sia a mipui buai noi chuan an tan in lam chu ron hnai zel ni om hian sia a nakin dewa chuan tan in kongkhar kal na tala chu an ron hong ri rok hian sia a kongkhar chu an ron honga
an mei cher eng chuan tan in chung chu aron en ta phut maya Baraba chuan a hmaya hupa theile theilo hian a han thutunga a han hoi pheinak chuan sipai ho khat hi ho tu pakhat hian aron hruaya a mei cher chu a thei to pasanga chi a lung in chung chu aron en vela Baraba thoro aron ti a Baraba chuan makti tak hian a han ena mak atilutuka amumang emo ati hial zoka chu vele ringdeuh tak hian keipo kei hanana mi thalutuk po himo rorel tu ma a min hruai ve ro u dik takin min rel sakdon lom ni Baraba chuan farisai athatasin kei chuan tu ma ka that hleinem kut wanga khongai na lung in tang hne na pek thin chu hanana hi in pe ve don lom ni Baraba chau hruain kei chu min hnu chia bik em long chumo aron ti a ma se sipai ho tu chuan bara akhon hau lova Baraba lo chuak ro atile maya Baraba chu a har kok kok maya tho chu han tuma ma se athir khai diat bun chu ari em wangin a tho mai theilova chumi a han mu chuan sipai ho tu chuan ami te hne na chuan Baraba khai diat chu pai toi then turin atira an tan chum sak thuaya ti chuan sipai ho chuan lung in tang chu an veng ta ngala hanana chuan Baraba Baraba a han tile a Baraba chu a han hoi vela an ho tu pa chu a han en le a thi tur ka ni chuan khongai takin solai pa so cho pe turin ka nge na che nimin ni leng le zan in zan khwa in cho a ngei to ani mana phei chuan ka thian ani nge nge asin ati a sipai ho tu chuan makti deuh tak hian han ena Baraba chu chumo ithil dil hnun ber kalhen kut lai ni hi idi la piang kan phal sakang che a han ti a han nuya sipai ho te po chu an nui ham hama Baraba ero chu sahliam dan chep ang mai hian a hoi phok hru maya chutiang taka in thil phal don chuan keipo karila tramin katui hal to ngota sin hanana hi kei ain ala chaklovin a chawle zuala ati a sipai ho tu chuan Baraba chu a han en le a ma se engtin ma chang lova thu pe in a han au thata ma a hruaya chu tan in thim tak chu an chua santa a Baraba po chu alai taka an kaltira ti chuan lung in chhong lampan chuan an in chom chuak chhota a lungrem kailon an chhopa chuan an mei cherte po chu an vomita khwa awar to awangin an paita a tan in hung chung tua lai an thlen chuan sipai ho chu an han ding khoma chuti lai chuan a hung na kong khar rit tak mai chu an han honga pon lam chu kot thler khopui le zalen na alonita Baraba ero chu awan wadak tlata tho cham ni om tak hian a hrok chu adoma omzenei manglo hian arak ta hlut maya sipai pakhat chuan mi a ding tharo I enge na jing hebong pase on ang ro maya I awle pon bo ruak hian a soi chem ni ti pa in angun nam chuan anak thola chuan a han vit thoi thuaka helaya nak thol ti hi then khatten nak thol an ti a thol nilovin nak thol ti turani khel ru le nak ru inkar ru om lo lai thol lai hi upa te chuan nak thol emo nak nem ti emo in an soi thin Baraba chu atluta topa ni khoshelovin alet tareng maya athok ero chu ala thofe feya sipai ho tu pa chu alokal hnaya a han en vela engdang anilove hemi hi atram chhorani hi wai in tlem kha han pete u ati a sipai chuan wain chu a han tul dona ma se a an thei to lo wangin a farin a fartira minute ni emovel nu a chuan a tho te po chu alo thale ta dewa aron meng peita a tholop hlop chung hian boruak boruak le kho eng hi a han nuya ka chhuak ta ka zalen ta dam ila dam su ila katan enge poito
tuna chuan kazalen to alom ati a sipai ho tu chuan khai tu nge i chuak to do ne ti hril che iban re ka ngun moi takte kha enla harte khai sipai ho veng thana saro u kal ro ule ati a lung in hung na kong khar chu an han khar ri le buka ti chuan ro rel na in lampan chuan kong pui chu an tan tlanga an pen ri ta thupa kong chu athuin a koi hle a kong sira chuan a khat tokin khon war chhit ani a tan in chung thim zia te ngai to chuan baraba tan chuan chu ngot po chu thok huai na om hi ani a ma se a chau to em awangin a hruai tu te ruala kalve zel chu atlin manglova tumni tumthum emolai chu atluwa athin lunga beiseina reng nei to lo hnu khan chhuale thei mai in beiseina aron nei thar le a ma se reilo te hnu a thitura hruai ni in a in ring le a engti kong zong pu a ama thiam lo tu tur te ma a hruai tur ani awang chuan a bei adong hlia maya ro rel tu la chu pontia pilata ani si baraba la chu pontia pilata thian pa thattu ani boxi baraba chuan chu a hrengreng si a ha aya ha nunna aya nunna ti hi andana ni ti a hai boxi lo chu wangin athil ti swal phu to ka hrem tur ani don chuan thi aya ne pa hrem dan tur reng omin a hrilova alungai hle a lungai nen chau nen pon bo ruak thiang mai po chu a hne to lova a tho a chama a han tlule ri thina alu chu haimum momina sia a bing deuh chuk in a in sia a taksa te chu lum chuak phut hian a sia a ral khata chuan thinrim zet o hiam baraba tia au hian a sia a phok tak chung chuan sipai ho chu a han mel kwal vela ma se tu ma chuan ngai sak om po in an lang si lova an kalpa ngai chuan an kal mia maya ma se baraba tia au chu ala hre chewa chuta zet chuan ama ti hlum tura mipui thin urin an ngen na o ni nge in a ring ta a nun rong taka tual alo tha na chu aza thlak thei ang berle molpho thei ang bera thungrul tur ni nge in a in ring ta a kut chim ho puipun khom lai taka an han soi satur le nui za siam nana an han mang tur te chu aswang to a than phim hian aron bual hlop thina mipui au thom chu alo hnai tela thok le khata are ta duak maya chuti lai chuan an kaltum na po chu an lo theng ta a chuta chuan in lian pui mai helo oma chu in chu mun ni a in thena le lama chuan Jerusalem khua a mi chal lang zwal tlemte chau an oma ale lampang ero chu mi puin an khatlat thunga ro rel na mun chu an ron bo buayang ti hlavin sipai thahnem tok tak sipai zaho tu pakhat hovin an vir buai reng boka ro rel na muna baraba an ron hruai lai chuan mi pui chuan an lo en thuap maya an phun mur boka nima sela thil dang ngai to muk zok an ne wangin chuti takin an ngai sak po in alang banglo baraba chuan aring afana mipui lama amit mei a han lena mipui chuan khodang an lo hoi dai lama chu wang chuan an ro rel na mun chu chiang takin awa mu theya Sanhedrin chu an thu khap maya a then te phei chu a mer hriat nuala chung zinga chuan pui thiam lalber kai fa le a tho pui ana te po an tela thu thleng hniam zo ka chuan le khaziak tu ho an om hloma le kha ziakin an buai hle hloma tin chung ho zinga chuan pate cher deuh tangka thleng tu Jerusalem a chuan ama hrelo an om lovange ti tur khopa milar a om ve a baraba chuan chupa awa mu chuan engti zia atel ve nge ani chu o ti in mak atiril hle a ma se rom ram ro rel tu pilata lungai om takle ngoi renga thu awa mu chuan engma dang angai to theitalova Judai rama thuchia thutha
thi na thleng pua hrem thei tu ni ma se chumi tum chuan engemaw veiruk tak anei ani ange ti tur khop hian a hmela alungai ni ti a hriat theia khonwar enga chuan mithi ang mai dang hian alanga a omarang ka chak thi a or chu a khal nau nawa engemaw enghel nei ni om tak hian a ke chu a phut sek mai boka baraba chuan makti tak le tri tak chuan a en renga a thian pa that tu chunga chuan engtin tak ro re langmo atiril ru neu newa baraban chutianga angai to lai chuan abula mi puite chu khap rol lo hian an ron au chhuak ta a kheng betro ti in baraba chu a phuzok maya angai na shilo chuan a hoi hai ta hle maya a har war hian a in ria a chutia kheng betro ti tamai chu tu nge ni angle alam hoi lova khodang an hoi dai hlomawang chuan ani chu ani lo photin a han in ring dewa ma se tu nge ni ta angle barabaril ru chu abuai kher mai ti chuan malam chu a han pan phei dewa mi pui mit mei chu a han chuinak chuan an pia deuh ro rel na ma a mi pakhat do thei tak mel pu ding reng chu awa mu a khodang hoilek lo chuan a en tarenga ro rel tu ma ma ni se jing kho en na le thiang hlim na chu chupa mela chuan info khom vek ni hian awa mutatlat maya chutianga mel moi le za om si chu baraba chuan apiana hnulama ala mungai reng lova a en le thina atopa chuan solaya mi so tu nge ni a hanti a tu ma inan chang lova an thelo po ani mai thei an pia pasang deu pathian mel putak mai chu a en renga aril ru chuan tu nge niang o ti in a inzot nona amit meng chu ro pui riau hian alanga mishing le khovel thil chu hnuai chhia riau ni om tak hian a hriata chuti chung chuan dan chu poisa hle ni om takin alang boka a hmui hmaya chuan hlim hmel alo chhuaka amit meng hnuai rai mai chuan achunga anrel ang chu do thei taka tor chhuah zel atumani ti atilang bokani ni chuak sara chuan sailung war milim ang main adingil zan maya apuan sil war tak mai chu akokia chuan a inbang liamin a hnung lama chuan a uai thlaniang boka akut chu malama chuan akuang ko a hmela chuan mi achal delin thunei nate ropui nate chu ata ni in mi chunga leng ni hlia hian alanga baraba chuan khodang hoilek lo chuan a en renga munom ati em maya a hlau bok si aril ru chu abuai tan hle a ma se achan a hre si lo mang ang taka adin reng lai chuan mi pui thin ur chu an ron au chuak le a ti boral ro kheng betro ti in an au chiama nunglam hladew atang hian meiche o ni om tak sin le fiak deuh mai hian kheng betro aron ti ve lau lava meisoron au ve chuan mipui acho tho dan chu adang dai maya an ron au buai le ta nuai maya pilata thin ur chu alo ding chhuaka chhuat ro rel na do sana chuan alo pheya mipui chu ngoi turin akutin a han zapa an han re deuh duaka ma se osin deuh tak hian ring ze thian kheng betro aron ti le a mipui chu an nui dura baraba chu a hoi phok hle a mipui nui ri chuan a thin dung chu ngorke don hian a hria a trim uaya a khur ta hlokloka pilata chuan mipui lama chuan amit a han len ruaya engwangin mo hemi hian enge ati swala ti in mipui chu ngoi deuh tur le in beng dai turin a han nge na chu zo na le ngen na chu a sot lo kher mai oi hnekin mipui chuan an run luya mipa le meichhia naupang te chen chuan kheng betro ti chu a thunona mang ang hrimin an ron au rol ta chiam maya puithiam lal ber le khaziak tu te le upa te po chu an hoi phok hru hloma
mipui aw a har hriat chuan Pilate chuan a kir phei san le ta a mipui aw hla chu remti pui ni om tak hian pui thiam lal ber Kaifa chuan kheng betro alo ti ve a Pilate chu alo nuya ana po chuan zoite hian adik chuan thitlak chu ani alom kanram optu hian arel hre mai po a he sarkar phiar rutu hi zong kaisara lamtang zong animol lowalom ti in Pilate chu alo en ve renga ma se Pilate chuan engtin ma achang lo an thu soi chu eng tham ma angai om lo tak hian a hoi kwala a thut thlenga thut le pa chuan an mitang chu ena enge ati swal ati a mel han en reng reng po chuan chutia zo om tak chu ani reng ani a mela chuan swal na le ver ther na le sarkar ta na huat thala tura khosak du na reng alang lo a hoi her le a chezia a chuan ro pui riau na alo lang chuaka ngoi renga a om mai po chuan Pilate chu ati khur zoi zoi maya engma a soi chuak che lo na a an mitang chu mimak tak ani nge yang ti ring ni om tak hian alanga ngoi rengin a mel chu chik takin a en renga chuti lai chuan Baraba po chuan adin na hmun atang chuan mitang chu alo thlir ve renga chu mihring mipuin ti hlum an tuma chu makti takin a en renga a makti chu azwal tel tela a topa phei chuan abula sipai ding pakhat hne na chuan heti hian azot ta hiala khonga in min hril ro solaya lal an man so tu nge ni a han ti ta choi maya sipai chu anui hoka lal a mai maya zuda telala a in chhal zo kolom fiam thu a thak takani fiam thu lei kwai chi ama nun na ngei po in ator pha don ani he thingrem siam tu fapa ani a Nazareth Isua anti thin hi alom hel tur le dan bo cheturin mipui te azertera chu mai po chu du tok lovin miswal rukmang chha khon tu te le minwai hnung mi in enga ma an ngai lo te chu komin thiana te asiama huat thala takani ama ero chu mithi kai tho dan te athiama then kat soidan phei chuan mi in an bor huai lai te hian a in ti boral le dai thina ni ome ma se ni zana ges mani huana kanwa man tumero chuan a in ti boral hau thung lo atum lo reng nge ni a thei tak tak lo la kan hre hleilo ollu tukinania kanwa man mai ni then khat tan chuan mi a angai mai turani a then khatero chuan ramhuai zol ani an ring bok ramhuai a zol emo zol lo emo tuna chuan a hnung zui tu te zinga pakhatin a phatsana chu wangin kan man to a anti hlum ngei chu ka ring ati a Baraba chuan ringlo tak le makti tak chuan alo ngai thlenga chu mihring a hmela po lal suai kai chiai mai chu an hmu sit em heta suai hi zun te po an ti bok Nazareth khwa a thingrem siam tu fapa ani theyang mo ti in aril ru chuan angai to a ani thei reng ringlo a han ngai tu awang chuan lung ina atan ma khan zudai rama mi pakhat thilmak tak tak ti thei a ming Isua an ti chu a om ti mi ti a hriat to thin thu te kha angai to chuaka chu Isua chuan damlo te ti damin khua afang vela mitdelte ati warsaka tum khat phei chu Lazara nithum lai thana anjal to chu akai tho le a ma se chu thilmak tak chu Jerusalem khua a le khajak tu te chuan do tani ti in an thei to pin thu an the dara mipui chu rin lo tir phet an tum tlata ti an soi thina kha aloni vai chuan Baraba tan chuan rin hlel atul hau don lova ama ero chu kum khat le achan ve lai atan to awangin a hriat reng na te po chu a chaw zo to a Nazareth Isua chanchin an soi thin te po chu chiang lo deuh tak lo chuan a hremeu to lova ngun zet hian a en tlok tloka chumi mel chu kol phe anga eng hian a hmu a ama ahwal vel chuan mei al ni om tak hi bialkul hian a hmu boka
hlau le khur chungin zoite hian nilo keiman ka hrilang che ani chu i kheng bet thei lowang i kheng bet ngam hek lowang mihring ani lo thlarau ani zawk pathian ani ti in a han phun sapa chutia ati chu rom sipai pakhat chuan alo hria a thin ur zet hian mi a ngoi chip cham reng ro a zirtir te zinga telve itumem ni ti pa hian a thir kut chuan aka a han benga baraba chu a on chon maya a hmui chu alo thi chuak zoi zoya a kolbun na kota a hmui thi a han hruk don lai tak chuan Nazareth Isua chu ava mela ani chuan alo en reng ani te ava hmu a chutianga khongai na a khat mel pu chu ala hmungai reng lova chu wang chuan a hmel chu hmu chian le zwal tumin mipui hmalam deuh chu anek pheya a han en chian phei chuan thian thatak amang an ber hun lai po a ama pui tu tur le a thlawang hau tura in pe reng ni om hian a hria a chu wang chuan vapan hnaya abula vadin chu achak hle a ma se sipai ten an hriam hrei thaber nen a chhuah lo nana an ven tlatawangin atol son thei si lo chuti lai chuan le khaziak tu te zinga pakhat paria deuh hlek hi puithiam le upa te zinga tang chuan alo ding chhuaka an mi mana an hek na thu chu ringfe hian a han siar chhuaka chu le kha chu chumi hma tlai lama Sanhedrin hovin puithiam lalber kaifa hne na an hek na lak toy ani a rorel na in chung chu are duak maya pilata chuan ngun fe hian angai thla a kut le lam chuan a chal adoma le khaziak tu in a thu chiar a han top changa piang chuan pon lam kong kapuya mi vei wak thom chu chiang takin a hriat theya tum khat phei chu chiang fe hian naupang zai ri ni om tak hi alo ri riaya ni po chu alo chhuak ta a rorel na in tuk ver sang dewa tang phei chuan ni zung po chu alo zam lut rui hloma an rorel na mun lai takero chu alaron chhun phashi lova lekha chu a han chiar zawa pilata chu alangoi renga nakin dewa chuan achal dom na kut chu ala sona a han dak chhuaka thunei om takin a thian te chu a han mit mei kwal vela he mi hi mi pui hruai swal tu ani e ti in ka hne na in ron hruaya enge ni indem na ber chu ti in a han zota kaifa le ana chu an in melton zaka atopa chuan kaifa chuan in ti thupui fun om tak chuan dana bo chiat na satja chu kan hria theu to karinga chu wangin kan ram op tu thu zo na po chu thil tul lo ni in ka hria a eng hriat pui tu dang nge kan langai hemi hian thil ti swal lo se enga nge heta kan ron hruai te lulang ni pathian a soi chhia a ni zana po pathian nung mingin atong traya Krista pathian fapa chu ini em tia anzo po in huai takin ni e nakina chuan mihring fapa hi thil ti theina ding lama thu in van chhum chunga local in la hmu ang ati asin enge ingai dan thitlak ani lo mo aron ti a puithiam le upaho omna biala tang chuan remti puina o alori chuak nak naka ma se pilata chu nuam ti lo zet chuan a thu a rorel na thut thleng hnung ngeng chuan eng hel tak nei ni om hian a hoi kwal vela te khin thu te i soitel nual maya rorel dan tur po min ti hre thei hleinem mihring fapa a in ti si chuan eng aya nge pathian fapa a in chala in ngai a han ti khau maya kaifa thin rim chu a hmai a sen chuak op maya ma se karlova a in thup le thei thuaya zalo taka nuilui chung hian pilat mi khongai thei tak ini ti chu tu ma in kan hailo ama ero chu dan ang taka ro irel na konga chuan kan emperor po in adem hau lowang che kan dan chuan mi in pathian a soi chiat phot chuan a thi turani ama ero chu i ro rel na a chuan pathian soi chiat chu thil swal atling lo ani chuan ani le sarkar laka helle phiar rutu te hi engtia ti tur nge kaisara hne na
chia choi a khap thu hretu te po an tamalom chu baka thil sual chapo pui mi ani a kan biak in thiang lim po ka ti chhia ang ti in khoimolaya chuan a soi omania tin kan biak in chu apumin ati chhia anga lungrem pakhat po bang lovin chumi zo a nithum chungin a aya thazok kut tho hau lovin asale theidon ni om te in a in soibok chutiang thu omze nei lo mang chuan chutiang thu omze nei lo mang chuan mipui adoya hel turin afuya mipa ngai hnoi lam ho te hne na hian thil mak ti thei tur te in azar tir thina atopa phei chuan Jerusalema lalber angin alo luta ati lai chuan a thian te lam chu a han hoya nang ana mipuin kong anzo lai po in I om kha chumi lai thu chu I soi theilom ni a han ti a ana chu alo thowa malam dewa chuan alo pheya intirin om fashan hian he sarkar phia rutu hian betface le bethani khokong atanga khopui alo lu ni a mipuin an lo lom zia ka mu chuan karlova heram hi achok buain mipui te hi ati kholo ngei don ti chu ka hre thei ngal maya chumini po chuan mipui chu lom em in an tlan khoma tum kaute olive thingzar te an thliaka konga chuan an pha a then phei chuan an puan sin lai te an pha du hialani pasal tharam mu lo ho kan lo lom ang tluk hian an lo lom ani bere chu mai po chuan ni lo lalber le zol nei anganga in hosana lalpa mingalo kal chu enga thole chungnung bera khian hosana ti te in an awruala kamak tilutuk omngai na shelo chu kaifa hne na kathil mu le hriatte shilngal tur chuan ka kalta a chutiang taka mipui an phok leka an buai chuan sarkar tan po thil fel lo tak alo chuak mai theyang ti ka hlawa tin Nazareth mi satya ve mai si lalber anga an choi moi kha ramle nam ti buai tu tur ninge in ka ringbok ati a upazinga pakhat chuan Nazareth mi dik takani Judai rama Bethlehem kho apiang ni omin soithanin ka sia a tin kanlal boralta Heroda po kha apian don lai vel chuan thil mak tak shilin a ome teti in ka sia a alo ti ve a ana chuan rang takin chu zong khwal thu thang mai ni chu rintlak ani ngai lo nizana po Heroda ma a chuan kan hruai lom thu tam taka zota achang theilo nge ni achang du lo angoi reng mai si a chuta Heroda thinarima Pilate hne na shem turin akal tirta ani anu le pa te Nazareth kho acheng an ni awangin ani po hi Nazareth mi ti thin chu ani alom ati a Pilate chuan angai thlenga ma se engma asoi lova a omero chu anuam lo hle ani ti a mela chuan alanga kaifa le ana thu soite chu atan chuan tuihok luangri anglek ani a Sanhedrin ho chu a thlop lo hle a an mani ma an sial luat awang chawin Nazareth zol nei an ti apo chu ti boral an du ani ti a hrevek si a ma loka lung in tang ding reng chu a han en thina ama chau chu ain ngai tu ani ti le mipui ti hel thei tur khopa miswal ani lo ti chu a hre chiang ngal maya chuti chung po a kheng bet tura an nge tlat siawang chuan ama ngai dan kal zonga thu ti tluk te po tul don hiala arina wangin she om ati hle a chu wangin Pilate po chuan a hlawani nima sela Sanhedrin ho te chuan an tur seka wang chuan a thurem na chu ti fel thuaya tula hre tak chung chuan alal thut thlenga thu chungin a han hoi kwala an mitang chu mai chhana a han ena ani po chuan a chung chang tur chu hriat hlan ngak lel tak ni om hiam alo dak chhuaka an mit le mit a han in ton fu chuan Pilate chu atim chuak uai maya ma se a in ti pachanga ring takin engma in I chang lo mo ngairo an hek na che zo zai hi a han ti a nakin dewa chuan mitang chu muang changin Pilate lampan chuan alo kal pheya ngun takin Pilate chu a en renga
jing ni chuak chuan a hmel za om tak mai chu aron chhun eng pheu maya asam te chu rang ka chak samzai ni om tak hian atleser hloma achung thu rel tu tur chu ngun takin a en renga mi te sual puan ngai dam pe reng ni om tak hian alanga a hmel chu a hlim sia maya nui de ulek hian alanga ma se thu engma asoi chuang lo pilata chu amur deuh sung sunga khowot me ang mai hian a bol chuak wai waia tumlok hau lovin a thutna ta chu alo thowa a hnung tol hret hreta a topa phei chuan ro rel na thut thleng ban filor chu a ngheng phatrok ta chawa chu mihring puan var sin chu a hlawa hmanlai thon thu a pathian inlar an soi thin te chu a chana bing deuh chuk chuk hian a in hria a chutia pathian lung intang ne na mai chana an han in to meu chuan atan ro rel na ni alo thlengta emu ati hiala adam chungin chu mi hun lai chu a thei ngil le to ngai lowang a mel chu hlavin adang sop sopa enge atia engtin nge a ompo a in reng reng lo zuda inti le ka thiam ho chuan pilata hlau mel chu an lo en ve renga makti takin an in mel kwal ral ral hloma chuti lai chuan upa ho zinga pakhat mit khur dum deuh hem hom vervek mel deuh mai chu alo kun pheya pilata ko ki a chuan aron khoya pilat engin nge tina che phungzol ang maya khatia ibuai chet mai le man moro kan ngak thap mai che nia thu chu pot chat ro le hun hi a hek viawania kal hlen kut lai ni awangin mi pui te chu an du I thlan tir ngei adikang he mi swal pa hi I eng tur nge ni a sarkar phiar rutu lala in chala ni awangin kheng bet sela ani mai lom kaisar lo chu laldang kan nei lo ti po isya a athil ti theina te chu diklo takin acha po pui nge pui lo ama chu zo po hanjot ve te reng la ati a pilata chuan ache koi ho te chu makti takin a han en kwal loma athin lung chung ril taka chuan mang an na lian tak tuar ma sela lung intang chhuah chhal chu atan ti mak mo ani ti a hre chuak thuaya a hmui ro tak chu a han liak hu a in thup tum tak chungin zuda telal ini em ti in zoite hriat tham chang chang hian a han zota ro rel na in chung chu are thup maya chuta omoi tak mai khovel thil rimoi tak ai po a moi zok chu alo ri chuak ta a hei hi nang maril rupuak chhuwa ka isoi nge midangin an hril che ka chung chang thu hi aron ti a pilata mai chu asen op maya a thut thleng hen chan chu awana man mo takin kei zuda ka ni emni nangma chi tele pui thiam lal ten ka hne na an ron hruai che ani hi thil enge iti ati a Nazaret mi mitmeng le moi mai chu a hlim hmel sar maya tong tur ni om tak hian a han anga ma se a tong chuak lo na a pilatan enge iti tia azo nakha ngoi ringin enge kati mihring nun na chu kasiam nuama thi na hre om na zong chu kalabo zota mipa te chu ti za ominan oma meichhia te chuan dimdoi an hlota mi zong tan be seina mi zong tan wanram le pathian chu mu thei na siam anita e kaminga wangin khovel chu ti thiang hlemin a oma mangai na dan chu zirtirin a omta ti achang ni om tak hian alanga nima sela chung thudik te chu soi chhoin a omlo chutianga hlim mel putak chung chuan zaidam takin alo tong chhuaka karam chu he khovela mi hi anilo karam chu he khovela mi hi ni sela ka thui hruai ten an beyang zuda te hne na pe ka ko omlo nan nima sela karam zong hetami hi anilo ati a arwang amro pui tak mai chu a han dingila awan wada ka tukver sang ber chu a han ena a hoi her le chezia reng reng chu thil ti thei tak ang hian alanga pilata hlau po chu are hlei theilowa pui thiam lal ber le upa ho te chu amel kwal vela kaifa chuan musit deuh tak hian alo nuya
ana chu avabek bora midang ero chu tongzai chhatre ngan omlo lungtlu lo zet chuan pilata chuan amitang chhuah chhal chu a han chhun zom le a chu lal ini elo za tak chung hian a han ti a chan na nga ka thok po lalo le ka lo thlir tu te chu a han en kwal hnu chuan pilata lam chu a hoya ni ati an han ngoi thapa pilata chu ngoi rengin ngai to turbik po hремang lovin a thu renga nima sela san hetrin ho chu an phun sap sap hloma engriat pui tu dang nge kan langai cheu ama ka nge in adik lo zia ain puang vek to a thitla kani an ti hloma jing ni chuak chuan lung in tang pa korwar tak mai chu aron chhun eng tlesur maya vurtlang ni in a chhun en ang mai hian alang thiang hlim sur maya pilataril ru ero chu abuai hle abek le a thial pon vel te chu nangut ngut hian a hria a ha hle a thin chu nim rui hian a hria aril ru chu abuain a thin chu ana vong hian a hria puithiam lalber kai fa le ana chu nazaret pa an ve na konga le rorel na ma an thlen na chuan a phusabera an tang ti chu a hailova an thil ruam man ruk dan zong po chu an khosak zia atang chuan alang chiang hle in a hria tlangwal torot tak iskariota anti iswa zirtir te zingami iswa phatsan tu atang ta kha iskariota kaifa thian pa fa pamal nei chun ani ti a hreboka puithiam lalberin alo si mu ta ka chuan iskariota tan chuan afapa in mikhwal chin hriat vak mang si lo azui ngot chu khap mai om reng po ani ve poka tin aman na konga mitangkai takni le po chu thil ol ai tak tur ni inalang pilata suang tu na phak lova po chuan thil tam tak a om nge yang nima sela a hriat chun po chu puithiam lal le upaho terin hlel na khop chu ani reng renga a han ngai tu awang chuan aman tir tu kha ko ve tha in a hria khoya nge iskariota hi ti in han zota puithiam le san hetrin ho chu an in mel kwal dan dana ma se tu ma in chu zo na chu an chang lo pilata vek chuan ani lom ni sipai ho te thruaya nazaret mi biruk na wako mu tu chu aman na po aphu sabera atanga chu wangin heta a om ve nge hi atulani tun ma in anung azui thin si tu na hetia man tir hial alo du tak na chan hi hriat ka du ani ka hne na han hruai ro ati in thiam lo le phadeu tak chung hian ana kha lo ding chuaka chu tlangwal chu hlavin atlan cheta khopui hi a chhuah san to ni zan laia khan kan hne na alo kala athil ti diklova ain sir ema sarkar dan ken ko na tura ana tho lom manata na tangka kan pek chu aronda kir le chu ain thiam lo na chuan ati ata ni ngei turani mang ang takin aroma nem kan han tum sate na so theklo atang ka ip chu kan ma chuan apai toka man mo de vena chuak ta khoilama nge akal tak reng kan hrazui talo ati iskari ota om ve lo chu pilata chuan poi ati le kum kha le chen apu alo zui to zan khat thil thu a phat san le tak mai na chuan chan nei nge in ringa chu athurem na atan po thil tangkai takni in aring boka poiti om tak chuan avamak ve a hanti alu chu haimoi hian a hria thim cha takina aron tuam ang hian alu chung zon chu pikmup hian a hria hlau thon na chuan aron bual hlupa ma se a han in ti pachanga puithiam lal berle upaho telam chu a hoya hemi hi aswal na reng ka mulave ati pilatan chuti a hanti chuan kai fa thin chu azazak mai ni turani thinrim khurdar dar chungin aloding chuaka ringzet mai hian aswal na ka mulove iti elo pilat I ata emni galili rama atana he mun thleng hian zudai ram khotina zirtirin mi zong achok nok thinani aron ti ana chuan kai fa thu soilai chu aron pot chata ngai te chha khon tu le miswal
miduk dak lo ho ti lo chu thian po nei hle nem mi tha le pa ngai chin chu toma dem lo reng nei lova shem mun kal vek tura achalani heta hi mika zirtir tu kholaya a an khum hrep po alo telalom mipui ati chi ai zia le kong diklo ako mu zia chu ani po hian a hria ang chu kanram op tu fel tak chuan thu hriat du dang te anei takin mika hansoi ve te le ati a mika chuan heng thu te hi tempula ka din lain ka beng nge in ka hria a ti chuan ka ziak chuak ta a kan sa khobiak dan kal zonga khosaturin mipui te azir tir thina athu soi te chu ka han chiar chuakanga ti chuan thupo cha dan tur po ishe thei mayang ti in athu ziak chu muang char hian a han chiara nangni le khaziak tu le farisai vervek te u in chunga pike vanram kong chu mi te in khar saksi thin nangni la in lut si lova mi lut tur te po lu in phal thin heklo nangni le khaziak tu le farisai fing vervek te u in chunga pike mei thai te chu rok sakin tlang bum nan rei tak tak in tong trai si thina chu wang chuan shemna na sajok chu in tuar do si a nangni le khaziak tu le farisai fing vervek te u in chunga pike saphun pakhat po siam turin tuifin riat le khomwal in kal hwal si a tin chu tianga alo om vele ani chu nangma ni le ni in gehena fapa a in siam thin nangni le khaziak tu le farisai fing vervek te u in chunga pike thlan hnoi war pon lam moi takalang achung lam ero chu mithiru tele bolhlo tin renga khat ang te chu in ni asin rule te u rule tha te u gehena ro rel na chu engtin nge in pumpel theyang mika chuan ale khachiar chu a han chola alo dak chuaka adika dikin mipui hian ti diklo tak the darin anun nemin azaidam eme anti tlat thina ma se tu na ka han siar tak te kha athu chak chua du dan chuani a mipa ngai le dan poisa mi tan chuan aden na takani zaidam om taka lan na lai chu nei ma se kongpeng hlau om tak azo tu te ta na khwar khurum thuk taka tlak lu theina ani zok a hanti a pilata moi mai chu hlimde uhlek ni om hian alanga tempula teluta finver thera an intlan siak chu munle muna ngam taka a han dem mai du awang chuan anlung intang pa chu angai sang sata ngoi te u mika kaifa ana nangpo hemi chunga hian swal engma ka mulovani in hek sedu shim shim te ani ngal lo chuan nizana heroda hna po in hruai to a ani la in a mubik bok heklo thina tur khop engma swalna anei lo ati lai chuan anjinga pakhat chuan pilata thu soi chu aron pot chata pilat za om ka thu soi tur hi lo ngai thalok te nang chu judai rama dik taka rorel tu ra om ini a chu wangin dik taka ro i rel ngei po ka be sei he mi swal pa he ram huai an chedong he mi bum mangle sarkar phiar rutu he zol nei der hi nimin pia lok khan inti thu nei takin tempula chuan aluta ke chuan ka mun pa ngai ka lo lu a ti chuan minron mutange ya o pilat rorel tu za om ke chu mire theile rin om takkani ti isya a ngai te mi a chai kol ang main minron man thuta hrui hrual ala loka min hlap ta shep maya o pilat ro pui ke mire thei tak hi tempula tang chuan min vo chuak ta zunia aka hi pathian soi chet na le an chelo na ina khata chumi tumpo chuan ka in chu tong trai na in ti ani a nima sela nangni chuan swam mang te pu ka in siam si a ati phiar ani longai thangun ma te pilat pathian biak in thiang hlim meu po ama in anga achala chu mai po chuni lovin zuda holal ber a in ngai boka tin zudai ram zong zong a hian ro re la tum bokani o ram op tu fel khen bet mol ro
pathian mingin kheng betro levia thla te zinga mi awwa ka wang le ke ngei po mi wa ka wangin nang po in vo ve ang che athi sen zama chapo na le swal na om zong zong chu a chwa zo vek ma chuan wa ang che ati a han chol deuh ri a chuti lai chuan pilata chuan zawak lo hian alo nuya tong mei nei deuh tak hian zakaria kan mitang hian sarkar ta na thatak a tho te I han soi chu awangin mi iti bengwar kher mai wak om tak po ini I tang kapuk tu ho te chu an lom hle turasin a han ti a an kyang vela mi te po chu an nui dar dara pilata vek chuan keizongin hetlang wal thu hril dana hian engma sol omin ka hre theilo thina khop swal reng ka hmusi lo chu wangin kut ni a in dan pa ngai angin lung in tang pakhat chhuah tura khan hemi hi I chhuah mayang u ati a kai fa chuan ramdeu mak hian pilat chutianga alu tuk taka thu iti tluk chuan mipui chuan an pot dar vek du hialang che putara zakaria chuan ama eizonna tangka thleng vel ti lawa chuan engma swal na reng nei lo nima sela chuti chungpo chuan wantlang mit mua mual pho takin avodu a chutiang khopa ti du mihring chu aswal na I hmulo der tlat angamo zodai ramzong zong optu inilovem ni hemi hi I chhuwa nga chuan kaisara thian inilowang a reng reng thu a baraba helwanga kumkhat ai reima tang to kha helwanga kumkhat ai reima tang to kha chhuatir turin mipui chuan an ngen che a tan inata ka hruai chhuatira tuna hian a chhuana tur thu ngakin a in puah cha diam to ani an ngen ang chuan I chhuah sak mai don lom ni ati a pilata chuan chu zong a in puah cha swal chhia wani chu romram pathian zong zong chalin katiame baraba chu khen be turani ani chu rom sarkar dan kalin nasa takin a che a hel turin mipui te afuya rong takin a che ti tlang hriat ani a he nazaret mi poisoi lo nen phei hi chuan te rualem ni engma in haule in ti thinrim po om lova nangma ni chipui kapria thattu kha ani lovem ni hriat reng na te po in nei talovem moni le baraba hi kan chu angamo I sik na in khata thudik po in hre chang to lovani hi mithazok nun na chu miswal nun na atheng in tum zonia chu wang chuan mipui po in hruai swal zo to nima sela keima ngein mipui chu ka zo tanga zoda telal anti hi chhuwa sak an du le du lo chu ka hre thei mayang ati a ti chuan a thutna ata chu athowa ro rel na do sa na tang chuan mipui omna lampana chuk atuma chu vele kai fa chu alo tho ve a pilata chu ronchel atuma nima sela pilata chuan kutin che chang lo turin a han zapa kai fa chu thinrim takle beidong tak chuan ading tarenga akut chu a hum ro a omhuna chuan a ha chang a thial ri rap rapa ana ero chu a thut na ngaya chuan ala thu renga governor ram optu ngai dan chu dik thokhat le in a sia a ama ngai dan lo siam thin te po chu a ring hlel rum ruma tangka thleng tu zakaria ero chu a thin ur apuak ke lo chau hiani to a abana vai vela achang le a oma chuma ringzet mai hian thil a kholo zota Jerusalem a hian dikna a om talo rom sarkar ra be abrahama tha te chung chu awa pik tak em hetiang pathian hrilo lal sual obbe na hnuaya om te hi chu kan chung awa pik tak em ti in a au chuak ta a chuti lai chuan Sanhedrin zinga an ho tu deuh ber pakhat khabe hmul tuak war vo to chuan Zakaria chu aron kwai thu a ngoi to ri turin a hrila ama chuan pilatalam chu apan pheya pilat he thila hian I fing hlel hretin he thila hian I fing hlel hret ni in ka hria enga nge he mi pakhata wang maya mi pui le pui thiam zong zong huat tura I in siam du ang ni baraba chuan aswal ziate swam mang le ruk mang le twal that tu ani zia chu aze phau lova ama ero chu
ani ai hi chuan he zirtir tu rin dan thar the dara thil ti theina ne na mi pui ril ru hne a an thin lung chung ril bera sarkar le kan sa khorin dan kal tura zirtir tu hi nasa takin a hlau om zo kani nang meu po tizam che a diklo taka rorel tir che atumani hi manlai ai kuptar ma po hetiang hi chu anti fawalom doile thiam thil engemo mangin rorel tu te po an du lo zong takin ro an rel tir fawasin baraba po hi chutiang lama chuan adwai bi khleinem le khabula achiar tam adangla anal bok chuwang chuan mipui ngai san hlo khop chuan mi ain achung chuang ve reng reng a enga po sulo ni ta hlom se he nazaret mi anga mipui hroi swal tu tur hi chu an om thein arin om lo ani chuan zuda te zinga miswal le tlak tlai lo mi ang po achiar lo ho zong zong chu a khoma zuda is kari o tatiam lovin vanram chu mire theile tromkai lo ho te tan chawa hong tur ni omin azir tir le ngala mun then khata phei chuan mi hausa pathian ramalu ai chuan sangong sei riau bengalu tlang olzok te in a soi thin ate khin thu a te po kai sarame upo in shremmun apum pel lo tur thu te hi atlang au pui thin zunya chutiang zirtir na diklo chu zudai rama hian me mi tum lovin kan tha tham reng donem ni ang nang ber hian asin lal ber dem chu la hlo don pilat thaber ngai tu chiang te khai mi khongai theina thinlung iputawang hian ifak om hle amai ero chu dikna manghil khopa khongai nalan tir ro chu adik lowang ti hrerengang che ati a pilata chuan pathian lam thu te atel nual wang chuan chupa thu soi chu hre tak chungin a han ngai thatuan chuak rama ngai tu ading ti hriat fashion hian achal chu a han chuar tap tapa nakin dewa chuan nangnin hruai ula indan ang chuan varel ro u atita a kai fa chuan thinrim takin keini thu in tuma ti hlum dan ani lo nang chu ram op tu ini a ilaka hian dik takaro rel na ero chu kan be se ani ati a kaisara thu soya chuan mi pui chu an phok lek de hleka chuti lai chuan mi pakhat alo lu ta kong an lo kian diak diaka ro rel na pindan chu aron paltlang phei zela mi pui chuan an en thap boka ro rel na do sana chuan alo kai chho zela ani po chu azak hle maya nazaret mi alai ding reng awa mu chuan a hlaule ani ti a hmela tang chuan a hriat theya pilata chuan makti takin alo thlir renga a omna lam chu aron pan hnai zela a kebula chuan aron thing thi a ale khazial ken chu pilata hna chuan a han thlana pilata chuan man mo takin alo la thuaya a han phela anupui ko chhuak ani ti a han mu chuan a chiar ngal wata hetiang hian alo inziaka kha mi fel tak chunga khan engma ti su voina hian ama awangin mumanga thiltam tak katwarani ti in pilata chu amang ang hle a mani lo ma in thiar filim thei adu te lul nen anupuin chu tianga le kha mewa aron shil le ngal wang chuan angai na shelo hle maya le kha chu azial le a ati ngai na shelo chu a thu taringot maya ro rel na do san po chu jingni chuak chuan aron chun eng ve rui to a alaya chuan an mitang chuan achung thu an rel hlan chu ngakin chelo chang lovin ading reng boka khovela hmangai berin kha mi fel chunga khan engma ti su ti thu aron thon khan pilata thinlung chu ngun nam zum taka chhun tlukin atina ani oleti khan episode khatna atan chuan lodu tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode ni na min lo ngai thak sak le theu don nya